zanina chuan Martial Universe kanen sunsom lenga episode ma sakhan lindongan creation technique la ka tum thule ya technique tha ancestral sil nei tupa technique hluya mu chu thu kan clear ho towa midang ho jong chuan pon lama lo ngak trapin an tlan nai wa ron kal te chuan creation technique chu ron la thenge se an du hlom hleya mi than big som te chuan line concentrate na sa hle ni mi puite chuan creation technique la theiber tu ran rin chu linlang tian an ni deuh veka ma selin ke chuan tu ma be sei phak loin lindo ka chuan ang tinemo alo lak theile thut rin na ne ani chuti lai chuan monument atang chuan eng ron chuakin mi then kha chuan ron har chana uang yana chuan level 9 technique lo la in alungoi vak lo hleya amang chin mis khin kheni pon level 9 technique lo la ve thowa har chok to singa chuan tu mai in an be sei creation technique chu an la theilo ani linlang tian ale lindong a chau chu har chuak lo anom towa anu dewa chuan linlang tian a chungzon atangin sava spirit lian tak hiaron chuaka linlang tian a taksa chuan thlok lutin aom sia chu linlang tian a chuan creation technique ala thei ti na niya mi puite chuan makan ti in an lo ngai sang hle ni elder lin mu le lin ker chuan lompuinan lo hlan nga la chuti lai chuan eng pol hiaron chuak thuta chu eng pol chu lindong atanga chuak alo niya aom sia chu lindong a chuan a cultivation level ron upin energy creation phase ron kai be che ti na niya creation technique lak tu ma ain meditate la ya a cultivation level ron in up chu makan ti hlom le lindong a spirit creation monument chunga om chu ron lang lein lindong na cultivation level up the wang chuan mai cheno pang chu hlim hle ya a master technique chu a man thei ve to don wangani lindong a chuan hun khoral loin chu creation technique dang dai tak chu la trana voile khata lindong a chungzona chuan golden light hi aron in kap chuak thuta chu light atang chuan kun lian tak hi ron chuakin alo hmutu te chuan hmuno man ti hleya chu ko chu lindong a taksa chunga chuan lu zui ngalin lindong a chuan creation technique la ve thei tian kha thiam ngal bok mi puite chuan lin klan ta chu van nei an ti hleya an member pa ni lain creation technique an lak thei wangani lindong ange linlang tian a chakzo kangan soi ho lai laya lin ker chuan lindong a chu lompuina lo hlan ngalin apaten yan chuan in mel khret tira lin klana elder ani thule a ming chu lin mu ani thu a sei bok lin mu po chu alo lom hleya a chan chu an kanin creation technique pani lai an lak the wangin klan tang telaka chuan an chungnun pha khet don ani ma se lin lang tian a chu alo lom vak lo hleya lin mu chuan kum khat nuwa an klan tournament lom tura po lindong a chuan thataka be thei nge ya be sei thua soya chuminu chuan lin mu chuan thu sein chu muna klan palite an kal chan chu creation technique ni lo thilpoi mota kalom thua soya mi puite chuan makan ti hle ni enge an local khom chan dang ni yang an soi ho lai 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 chuan linlang tira chuan aron soi chun som leya chu creation monument noya chuan man lai sekte pale sluya om thua soya chu hmuna chuan treasure ko tam takom thu sein mi puite chuan oi haran ti hleya chung treasure te la tu ni chuan chak le bok linlang tina chuan soi chun zomin ma se chung treasure te chu la ka ol sam lo thu le guardian monster hlagom takina fen thua soya chu monster ron pe pui du pieng te chu an lo welcome vek thu sein treasure ko an sem ve tur thua soi bok great devil sekte chuan an be pui tur thu ron sein in papet sekte po chuan in pelul ve ngala chu vele midang songsong po chuan monster chuan be pui tur thu an soani dio khan lindong a chu in rol velo tura tia wangin be pui ve atum lem lowa linlang tira chuan an tan ngal tur thu sein klan lian pali ayo tu te chuan ron pen ma an power mangin creation monument chu ka chian an tum ngal bok anu loka an kap che theya anu ya chuan ko zau tak lo gomin mi pui ho chu treasure lak tum chuan an man mo hlom le lindoka chuan ian a kha kowin lo in thiar film sana tuma chuti lai chuan mi puite chu ding le thutin demon beast lian tak leika ka tang chuan a ron thlok chuak thuta
chu thil chu lin lang tian a soi guardian monster chu ni lin lang tian a chuan tang khoma an power manga monster chu an bei ho ngai thua soya an power chi khang chuan kapin thil pu kan siama guardian monster po chu a thlok kang hal pu lin lang tian a le clan lian pali ai wa kon kalta chuan guardian monster chu an bei chun som le ngala ma se an bei na chu monster chu an nga tan ma lo ti lo ani lin lang tian an lo mu chuan midang ho chu lo om son tur na tia a technique chak ber for animal formation mang chuan be atumani a technique mang chuan bis chi khang pali siam chuaka chung bis ta chuan guardian monster chu an be ron zui bok an be na chuan at ema wangin thilpuk na taka in siama chu thilpuk chu hla taka lo gom to lintong ate po chuan an lo mu phani a technique chu chak ema wangin guardian monster chu le a ron tla ron tho chuak mai thei to lowin mipui ta chuan linlang tian a chu an lo choi moi na sa hleya ma se guardian monster chu alo la thilowa mung changa ron tho chuak lein mipui ta chu an lo chi ai le ngal le ma se guardian monster chu an hliam na toy ba wangin chu huna tanga thlobo chu tum ta zo kani mipui ta chu an man mo takin treasure lak tumin lai noi pa le chu an pan le ngala lindong ate kha ron lang ve le in diwa chuan guardian monster khavason puya lindong chu soma achan chu monster chuan man lai demon te chakna apai dona wangin a demonic spirit ti chakle na na thle dona a energy a hip theina na puiturin lindong chu soma ni a nulo ka guardian monster chuan va mule theya alon hliam na toema wangin a thlo rai theilowa leya tla sui ngal bo lindong ate chuan an pia dewa tanga lo clearin ti dan turan ngai tuwa monster chu in hliam na to hlema se clan chak pali ai wa ron kalte pon an hne mai theilowa wangin ala hlawom hle thua soya lindo ka chuan ti dan ngai tu chuakin a high level puppet kha samona monster bai tur chuan thu pe in an ni chuan lo bir phota monster in puppet ka futuma buai lai chuan lindo nga kha na golden cooling pump mangina lo beya ma se omsia nei lo hle lindong chu chia in yana le diwa chu ron be pui ve vat turina tia ma se omsia la nei thei chuang lo ani chu ti lai chun high level puppet khan ron be le thutin yana chun ram changa lo la amaya lo se sak ve ngalin leya tla sui bo diwa chuna thei to pa chel be lo tuma chu ti lai chun lindong chuan vi lo tum ve ma se thilol samala ni chuang lo ani monster chu ala cha thei hle ya diwa po chu amangang tran hle bo lindong chuan hunram chang lo zong char charin a fei mang chuna zuk be le thuta lindong chuna chala tak zuk chun fu thein monster chu a thitang nge nge ni chu vela diwa chuan man mo takin a chakna chu hip tran ngala yana po chuan lo en mai thei big loin a demonic energy chu va hip ve ngal bo chuti lai chuan creation monument lama tangkhan lindong chuan thilpuk na taka hmuwa mipui te chu man mo takin an lo tlan chemek bok robot ang takhi lei hnuya tang chuan ron chuakin me alin treasure lak tum tu te chu lo kap mi mia elder lin mo chuan chu thil chakna chu nirvana face stage nga natal chuan ni to don ti lo kha thein linlang tian chuan ang thilemo alo lakmana ho te chu man lai mun huya tanga chuana gate lam kha pan vat tur ati in kan lian pali te chu engma soilowin anin hnuk dog feka treasure lak ro tu berten chu tian tlan che san thuda wang chuan great devil sector chuan lungoi lo hleya anin sa seng ve ngal bok midang ho po chuan gate lam chuan lo pan ve ngala mase robot ang tak chuan a technique pakhathi ron mang lein among deuh te chu ron ka phlum hi bok lindo ka po chu chiai to in a thren te chuan kalwata ngai thua hrila
mà se yen ale diwa chuan demon energy chuan la hip tui hleya lin to ka chuan kan lian pali te tlan chelai chu hmuin a thren te chu tur lui leya an kal nga lo chuan an thi vek tur thua soibu linina chunga chuan chuangin an tlan cheve nga la robot chuan yen a chu athla ron ka fu thei ma se atlak ma che in yen a chu an siam thale man lawa an thlo chun zom le thei ta ni diwa chuan yen a chu film khur tur ra chain aron ka na chu lukta ka lo bum tur na tia chuti lai chuan kan lian pali te chuan chona ge chuan lo thleng towa ma se chu ge chu hon na ol hun lai kha ni to lo wangin an chuang mai thei big lo ani in puppet sector le great devil sector po chu ron thleng zui ve ngalin kan lian pali ten phatsana an tlan chiat san dai awang chuan tengle chu thinrim hleya anin hnial buai lai chuan robot khan ala ron pan vezel tian kha chuaka linlang tian a chuan chodan kong khat chaw om thu sein clan member te chu an tho ho ve ka ngai thua soya great devil sector le in puppet sector po chu ron pui ve turin ati ngal bo miskin kenile tengle chu thinrim hlema se chuan du chuan thopui ba khan turan nei lo ani an vai chuan an puar mangin ge thon chuan tum trana lindo ka po chuan lo hu ve in man mo takin afa pui ve ya atopa to pa chuan man lai ge chuan hong thei ta ni ain hon rol chuan chuwa tan tuma ma se ge chu na sa taka ron hingin a chatrep to te hre theya tiluina an hon wangani misken kheli chuan lindong a po chu chuk wat tur ati in tengle po chu a man mo to hle chuan tum mek lai chuan thilbial tam takhi an buloka chuan a ron in siam leya lindong a chu chak taka tlanin miskin kheni an ka fu tur chu awa chan man hrama an pahnih chuan in boin kheni chu lai hleya chuan a lam chuan pan le ngal buk mayal chuan mi tam tak choran phuhluma linkar chuan lindong a chungai to dewa wangin ron man mo turin avatia ma se lin lang tian a chuan a lo nin ema wangin linkar chuan em luta lindong a ron lut ve tur chu lo ti buai bo ma se portala lu ma khat chuan toy mo hian an ron beya robot ang tak khalo ni in anom na chu ron thleng ve reng to ni alo mutu te chon lo hlau thongin kar chuan linlang tiana thilpai chu lak saka ma se linlang tiana chuan lo phalbik lowin lakle ta lo tum ve ngal bo anin chuna chuan bek te chu lindonga pula avatla lo charvatin linlang tiana chuan ron pe vat turin a lo tia ma se lindonga chuan pek mai mai lo tum lo hle robot khan lindonga chok chok ron pan vele trana midang ho chuan chugar tinaron be chan le midang ho chuan chugar tinaron be chan le athil du ber chu linlang tiana bek chuan ni tian kha thiam hala chu bek chu linlang tiana chuan man lai pa le satanga aron lak chu khani lindonga chuan gar chu chai sona tuma gar po chuan a sui ve ngal bo midang ho chu an tholo veng huaya ma se din hun lawam takan din vek na chan chu linlang tiana chuan ni tian hret chu wangin an thinarumin ma sialan ti hleya ma se linlang tiana chuan in thiam lo na pakhat ma nei lowin portala chuna zuang luta klandang ai wa local te po chuan ale pe ka chuan linlang tiana chu rin chiani to lo thu sein portala chuan an lut veya episode 18 chu top ta ni